chak chuak movie recap video tharnian kalo lom le veka cheu tun tuma chuan kum sang ni panga kuma anti chua thriller drama movie survival island ti chukan thir haule don ani movie bulin tranna chuan Jake le Jennifer te chu anron langa an pani hian nupa in nei thar hlim ni in chol mangin tuipuya jin chu an tum me kani longa chuang tur te chu an hmel po apa ngai hlom hle boka chungzinga chuan tlangwal pakhat sek phiar tung mai Emmanuel churan langve in abial nu chuanin aron hau chiama achan bernita chu nula chuanin abial pa Emmanuel thora singmekin Emmanuel fa pai me khialoni ma se Emmanuel chu in nei tur chuanin ala in pai silova chutia na sataka anin hial boy lai chuan abial nu chuanin Emmanuel chu abeng ta sia chutiang bakin Emmanuel chuanin abial nu chu abeng letve sia bok an pi atang chuan midang te chuan Emmanuel ali abial nu te in nial boy lai chu an lo thlir thapa Jake chuanin chutianga kut anin thlak mai chu tha ti lovin an bulavakal chu atum ta ni zana chuan zanri ate anei lai chuan Jake chuan Emmanuel hnena chuan thu tha te chu shilin an zil vela ma se Emmanuel chuanin alo beng khonte chiam lo athin rim deuh pha hial zo kani mundang ron langin Emmanuel bial nu chuanin Emmanuel chunga phubalak nan doilam thil chu a khoya le lama chuan Jake le Jennifer te chu an pinnan chunga chuan an lo lu to a nu panun chu an hmangdun ngalani Jennifer nuam ti hau thom te chu pindan le lama tang hian Emmanuel chuanin lo ngai tharenga Emmanuel bial nu khanin no telem siam chop chu avit chia tia Emmanuel nar chu athi ve ngala chutianga aum thei chan chu abial nu in achunga doilam thil a manwang chuan ani Rami Circle chu hun tiam chin nein offer le reward thatak ne naron le ta Rami Circle ya him to ka skills te phau chu na tur 100% na dan phal thap gaming app ani Rami game khelin poisa iron dong ve don lom ni Rami Circle app ya him to ka tun din hmuna hian crores chuangin he Rami game hi an khel me kani khelda ne thiam lovani point all sam takin practice game atangin in zir thaya poisa thapa khelin poisa tak tak lo chok tel thei cheu bok Rami Circle te hian sumlak chona konga po ahim thei ber tura duangin itan liau e-pay deposit sang ati thaya Paytm phone pay le credit card emo debit card mangte point isum lo choate ila chok nga zel theni I deposit masabera welcome bona cheng sang ni thlengin ila dong thei cheu bok Rami Circle hian Rami game khel hi olsam ema phone atanga olsam taka khel mai thei tura duanani Atnoya description box a hian download theina link da ani a inziak lotin lo khel vela I deposit masabera cheng sang ni thlengin idong theani Rami hi khela poisa lo dong ve nge ro le he infiam hi poisa lam kai noi thilani awangin mani mo phurna le sia tamang khel turang ni atu ka chuan Jake chuan Emmanuel chu beer lak sak tur chuan ina nge na ma se Emmanuel chuanin Jake chu aza palo hle ni chumi awang chuan Jake chuan long captain hena chuan Emmanuel chu a hek ta a captain chuanin Emmanuel chu fabia in Manuel chuan chu tiang thila chuan ama thiam lo engma aum lo thu chu captain hena chuan por tak hian lo soya thinrim takin ahna atang aban thu asoi ngal bokani akal don chuan romol pakhat chu athe phei popa van doi thak takin chu romol chu an pi ages alai zona tak chuan atlapalta romol chu lawal chuakin chu chuan longpum pui chu atikang ta hlo hloa kang meilaka an him thei nan midang te chu lifeboat a chuan an chuanga longkang hlo hlo chu an kalsan ta ni zana chuan thlina tak chu lo thok thutin long chu ain khupta deya longa chuang te chu mun shan thana chuanin tuin alendar ta hlomani Jennifer chuanin vane thlak tak hian Thliarkarah pakhat chu a thleng chuak thei ta hlova an pia loka chuan long captain lo mureng chu mu in kai tho chu a han tuma chulai hmuna chuan Emmanuel po alo om ve bok an captain ti hartum chu an thei ang tokin an han be ve a ma se captain chuanin nunna alo chan man der to hi lo ni Thliarkarah chuan an pani chau chuan an tang ta a an pani chuan an ma ni chan turin tu ma an local don lovani ti chu an sherin ran mai si chuwang chuan an chena turin Thliarkarah chuan buk te an khora Emmanuel chuanin an ei turin tuichunga sangha te chu alo man ve bok in turatan chuan coconut tuile ro tuite chu an manga Emmanuel chuan Jennifer hnena chuan thil soidu anei thu hi ashila atho soidu te a soi nu chuan Jennifer chu thinrim thotin tuiatang chuanin a chhuwa santa daya zana chuan Manuel chuanin Jennifer hnena chuan ngai dam adila hun le ni te an liam ve zela an pani chuan anin kom ngai chhotan to hle tu kha chu Manuel chuanin tuipuya sangha man turina chuaka chuta chuan Jake chu amu fule hlawa an omna lama chuan a hruai pheile ta Jennifer chuanin apasal Jake a mu chu a lim khermaya
ma se Jeka chuan anupui le Manuela te hlim taka an omani ti asiat nu chuan angei chu thalovin anupui chu aring hlel hlea an pahnia inkara chuan thil engamotak chu aom chu aring hetlatani anupui hnena chuan Manuela chungchang le anin kar chungchang te chu azota ma se Jennifer chuanin alo phana sa hle ani ma se Jeka chuanin anupui arin hlelna chu ala pei bo mai thei chuang lova Jeka chuanin lighter lo nei hlovin olsam takin mei chu an nun thei pha ta a trum khat chu Jeka chuan anupui le Manuela ta chu tumreng wangin an pahnia sanga man tur chuanin atir bawa an lo let le hnu chuan Manuela chuanin Jekan an bungrua le an thil nei ta chu alo la let le vek to ani ti chu a muthiama chu tiang thil Jekan alo ti an shiat chuan Jennifer le Manuela ta chu an thinrim hlea ma se Jeka pon Manuela hnena chuanin tongkam khatte ma chak chuak chuang lo bok Thliarkarah chuan buk san ve om to in chung ko pahni ang chuanin anom sang ve ta a Jekan anupui arin hlelna kha ala pei bo thei holawa thil hote te awangin mipa pahni te chu anin tong ta deuh renga Manuela chuanin Jeka hnena chuan eitur taknial po kan lamu thei lo hi atia Jeka chuanin chu po ni se I mei nun na turin lighter po ka ho to don lo che atia ti chuan Manuela chuan Jeka chu asanghaman te po chu ape ve du talawa Jeka chuanin sangha chu man antum vengial thina ma se haramwak ngai lo le ram chuak ngai mi alo ani awang chuan aman ve thei ta reng lawa anupui Jennifer la chu aril tram lu tuk to chu apum ari to mai sia Jeka om lo hlan chuan Jennifer mal taka om chu muin Manuela chuanin Jennifer chu sangha aman chu ei pui ve tur hianin a soma ma se Jennifer chuanin an pa thinrim alo awang chuan alo hnara ma se Manuela chuan Jeka hnena engma soi mi alo tur thu chu asila chumi hnu chuan Jennifer chuanin Manuela sanghaman ta chu ai ve ta a Jeka aron kirle ma chuan an buk te lama chuan alet pheile ngal watani akal ma chuan Manuela bianga chuan achuk zawa Jeka chuan sanghatere ute te pani chau hi lo man thaya ma se Manuela chuan lo awin khatiang sangha kha chuanin turan paya chumi awang chuanin inei theilawang ti naron sila chumi hnuwa chuan Jenniferin Manuela sanghaman alo ei puyani ti chu aman thiam thuaya Jeka chu anupui laka chuan alung oi lo em ani nikhat chu Manuela sanghamana akal bolai chuan Jeka chuan Manuela buk te kota meilo in chem chu ahmoa Manuela chuanin an mei hmanga depkai ani aringa wangin vaivut chuanin Manuela mei nunglai chu ati hlumsak ta hmia Jeka thil ti awang chuan Manuela chu athinrim hlea anin hau thinrim le ta ni atuka chuan Jeka chu sangha man turin a fe chuak le a Manuela tui chung lu na tarmit chu alak ruk sak bok Manuela chuanin atui chung lu na tarmit Jekan alo lak sakani ti chu hre chuakin athin chu arim hle a Jeka chu vain swal pui mei chu atum to ani ma se Jennifer chuanin Manuel chu lo dan alo tum ve boka chuta tang chuan an pahnih chuanin in hnai chhotan zelin Manuela chuanin Jennifer chu sex man lui pui chu atum ta a atira chuan Jennifer chu lo tang ve davin a hnuwa chuan anwam ti hlei a chuan atang le ta zokani an pahnia hadu ang thal an che hnuwa chuan Jennifer chuanin apasal Jeka hnena engma soi chuak lo tur hian Manuela chu asila Manuela chuanin Jennifer hnena chuan avoi khat mu na ama chu amangai ngal thu chu asilani ahnu rei lo te a chuan Jeka sanghaman po chu lo let le to a chuta chuan Manuela le anupui te chuan nuam lo tolin an lo khosa dun ani ti chu ashe chuak le ta Jeka chu thinrim hle in anupui chip sama chuan a thama Manuela buk te kota chuan avada pheita ni Manuela chuan Jennifer chu lo boy som halwata ti chuan an pahnih chuan an khasa dun ta ni hun le ni te han liam zela Jeka po chuan in sanghaman dan te chu athiam ve zel me boka tum khat chu Jeka tui chunga sangha aman lai chuan longke cheto chu achar chuak ta a chu longke chu tuipui kama chuan hnuk chuakin Manuela le Jennifer te chuan in an lo hmua Jeka chu ron pui ve chu an tumani ma se Jeka chuanin an puina amamo lo thu lo shilin ama chawa longa inkar chua Thliarkarah mun khar tak chu chua san chu atumani longsiam thattum chuan Jeka chu kolani chuak cherin ahman lela zana chuan Jennifer chuanin long chu an ru chuak lawani chuan Jekan an mani a hruai tel ve arin lo thu te chu Manuela hnena chuan a shila an thu soi te chu Jeka chuanin alo ngai tharo vekani atuka chuan Jeka chu sanghaman tur chuanin a chuak le ta a
akal bo hlan chuan Jennifer le Manuela ta chu long hmang chuan an lo inkar chuak ngal bok Jake chuan Manuela le Jennifer te ama longa an lo inkar chuak a hmu chuan an ma ni dangtum om ang shim chuanin an ti der vela ma se long chu a om hlat tak tak ma chuan tui chu lutin apil tariai ria chu tiang chuan om don ani ti chu hresa vakin Jake chuanin Jennifer te boy lai chu ral khata tang hianin lo thlir mai maya wa nei thlak takin Jennifer le Manuel te chuan tuipui kam chu ron hleu kai thein an chaw dun hle a chu tianga an tak sa chak lo lai le zoi lai chu Jake chuanin chu in Manuel chu aron beita thut mai Jake kan Manuel tha tuma be lai chu alo danga wa nei thlak takin Manuel chu a hleu bo thei man hlawani zana chuan Jake chuan Jennifer chu atron beta Jake chuanin Manuel chu tha chu ala tum fan bokani chuti lai chuan Manuel chu ron nangin Jake chu aron be thuta an pani chuan anin swal boita chiam mai Manuel chu a hliam nei awang khan ache thawak theilowa Jake kan tha atuma atin lai tak chuan Jennifer chuanin ron ti boin Manuel le Jennifer te chu an tlan bo dun theida a Jake chuan a hmel ma lo ni ta te chu Thliarkarah mun tin renga chuan a zong kwala Manuel hliam po chu a ma ai chuan a zwal to hle ani an pani chuan thingkunga chuan an biru duna an ma ni zona Jake aron kal lai chuan Manuel hnar chu abial nu doina awang khan a hnar chu aron thile ta a van doi thlak lutuk tak main Jake chaldara tak chuan a far thata an omna chu a hmu chhuah pha ta ni Jennifer le Manuel te chuanin Jake chu an beiron ta a ma se Manuel bial nu hlui khanin no telem le Manuel te chu a thun zama wang khan no telem chunga a thil ti anga piang chu Manuel chunga chuan thleng ve zela Manuel an Jake chuthlum tuma lung aken lai tak chuan a hnung lam zonga chuan a tu thata a mol lo lor chuan ain chhun tlang tamai ani a hmuna chuan Manuel chu a chat thlanga la Jennifer chuan in du thlan tur dang nei to heklo Jake kianga chuan an let le ta a chutianga hun le ni te tuipui kama kum khat ngotan mannu chuan sangaman tu te chu anomna Thliarkarah chuan anon kal ta hlok maya heti lai hian Jake chu sangaman tura a chu abo lai takalo ni bokani Jennifer in sangaman tu te a hmu chuan a hlim hle maya a chan chu an ma ni zara chuan chu Thliarkarah chu a chu asan thei pha don ani an kal don lai chuan Jennifer chuan Jake lai tar po chu aken tel sak daya Jake chuan in mai a chem nu ngai to don lawani Jennifer chuan sangaman tu te hna chuan Jake chungchang chu voite khat ma soi chuak ei lova a chan chu achunga thil ti te awang khan Jake chu thungrul ve ngei adu ani Jake chuan in rala tang chuan longleng chu a hmu theia a hlim hle bok ma se longa chuang te chuan in a om ve ani ti an shreng reng bok si lova long chuan a kalsan le ta ama te chawin Thliarkarah khawara chuan mei chem tur tak nial po nei lovin a hun le ni te chu a hmang zo to don ani ka video te min lo thir saka wangin lom thu ka soya khongin ka channel hi min lo subscribe sak ve ngei don nia